Awle hmasa in thlirtute chibei ka buk leh vek cheu a, tuchumah chuanin hei David atan maw David Lalmuanpui atan Pahuaisen hmangaihna a khat kan ti dawn nge ni Pu Minghlua nizan lampangah pawh ka rawn ti chhuak tawh kha a ni a, ani hi sawi tawh ang khanin saw lampang a chhim lampang a ni a, Saiha khawpuiah te tikhan kawn hrang hrangah bazar ah te David atan tiin a au chhuak a ni. Chu chu tun tumah hian a au chhuahna video kan riak leh dawn a, kan thlir ho leh dawn a ni a, Pu Hminghlua thil tih hianin mi tam tak David a khawngaihtute a vel tap nasa hle a ni. Eng pawh ni se, hemi kan react tur video a link hi description ah khan ka rawn dah sak leh dawn a, in lo subscribe sak anga in lo share sak chur chur dawn nia tih kha ka rawn sawi hmasa leh bawk a ni. Eng pawh ni se, Pu Hminghlua thil tih hianin Mizoram mipui a vel tap a, mi tam tak a ti hlim tak zet a ni. David-a hmangaihtute, David-a khawngaih a leinattu zawng zawng tan chuanin Pu Hminghlua hi fak loh theih a ni lo, a thil tih hi a ropui a ni. Mi tam tak tan chuan thil zahthlak tak a ni dawn a ni tih hi a chiang reng a, video kan en anga hrethiam mai anga tikhan kawnah David atana au chhuak loh loh mai a ni. Hei hi tumah an ti lui tur pawh an nawr lui lo a ni. Amah khan Pathian hnathawh a lo lang a, chu chu David atan ka thei ang angin kan che chhuak ange tih khan a rawn au chhuak tawp mai a ni a, a ropui vawng vawng a ni. Pawh ni se kan thlir zui ang. A thih danah an hre an hriat chung pawhin a tirah chuan au chhuahpui a ni lo va, a niin a insum thei tawh lo va au chhuahpui a ni kha. Chutiang deuh chuan tini pawh Saiha khawpui chung atangin a rilruah a tawt em avangin han au chhuahpui ka tum ve a, nimin lam atang khan auto rickshaw talin a banner te ni phaw lo mahse poster te ang deuhin tara rickshaw in service ila a service na man tal hi amah ralna A nu chawmtu nei tawh lo i a vawikhat bazarna tan tangkai ve mial ti takin ka rawn service chhuak ve ta a ni. Le engpawh ni se hun tlem te nei ka duh lawk avangin i thu tam kan sawi hmain Pathian hnenah inhlanna leh tawngtaina hmasain ka lo nei phawt ang. Lalpa Isu kan lawm a che. Nimin lam atangin David Lalmuanpuia laina tana auto rickshaw atangin Sahel khawpui chungah Lalpa au chhuak vein Lalpa ka lo ding chhuak a. Nangman min khawngaih a, damna leh hriselna tha te min pe i. Nimin lam ka service te chuang takin min zawhtir avangin Lalpa Isu hnenah lawmthu ka sawi e. Lalpa. Rickshaw tling lo tak mai te pawh Lalpa a chuangtute nuam ti lo, nuam tih pawh a ni lo. Mahse Lalpa David Lalmuanpuia ralna tana ka tih avangin mi tam takin Lalpa a chuanna man chauh pawh ni lovin an tlawm ngai a, sum tam tak Lalpa min pek tir avangin ka lawm a, lawmthu ka hrilh a che. Vawiinah hian hei he mi hmun atang hian tling lo tak leh thiam lo tak chungin Lalpa ka rawn ding chhuak a. Engpawh ni se Lalpa, ka rawn din chhuahna ringawt pawh hi Lalpa, Saiho khaw mupuite leh Mizoram mipuite tana Lalpa, a tha zawnga hung a neih theihna turin i tanpuina ka rawn dil e. Vawi ni lengah kan awmna piangah Lalpa, Saiho khaw mipui leh Mizoram mipui zawng zawng te i thlarau thianghlim in min awmpui turin Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil a che. Amen. Le. Aw Pu Hminghlua hi he thil tih hi enge sawi ang kharin David-a hi a chhungkhat leina emaw a thisen zawmpui emaw a ni miah lo, amaherawh chu ama thil lo tawn tawhah te David-a'n a tawn a nu bulah nu min chhan rawh a na lutuk a ni, ka tuar thei tawh lo a tih ri kha Pu Hminga bengah hianin a thi thei lo a ni a ti khan zan pawh mu thei lova e David-a tan hian theih tawpin kan pen chhuak ve teh ang tiin zah pawh dawn lovin maw tian A kawn lun lai tak maiah Saiha khawpui bazar-ah a lun lai tak mi mi tamna lai takah khanin a rawn au chhuak pawp mai a ni a, a ropui a ni. Hei hi ah khata a sum hmuh zawng zawng a sing chuang fe kha David-a tan David-a nu te a va hlan a ni a, hetiang bak baka thil ropui hi a awm chung lo a ni tih kha kan hriatpui a pawimawh a. Pu Hminga pawh lo dam tha zel turin duhsakna kan hlan tak zet a ni. Engpawh ni se kan ngaithla zel ang. Tuna ka rawn sawi tawng khan David Lalmuanpuia a thi danah kan lungawi lo tlangin ka hria a, hla te an phuah a, a hla te a runthlak em em a, rilru a nain thinlai a na vawng vawng a, thu leh hla te thiam ni ila chu nal tak leh ngaihnawm taka han sawi chho te ka duh a, amaherawhchu thu leh hla te ka thiam lo va, tiang hla te ka ding ngai lo va. Amaherawhchu tlemte ka rawn din chhuah hrim hrim pawh hi a tha zawng hnawng a ni ang tih ringin ka rawn ding chhuak ve a ni. Ke ropui hle mai Pu Hminga. A ropui tak zet a ni, ropui tak zet a ni. A hla phuah saktuten A hla an phuah hi a rilin a ngaihnawm a, lung a kawi bawk a. A hla hi ka sa thiam si lo va, a thuin ka han sawi ang a, kan react mai dawn a. Nikin deuhah react hnuah play tum ta ila thlawm e. David Lalmuanpuia thih dan a nu an kawmna te kha YouTube ah in lo ngaithla vek tawh. Ka ring a. Cho lo val rual kan run chungah lo hrang e. Kei i chun nu mawlh hian ka chel ding zo lo che. An hruai ta che maw talfiak rum thim chungah ka re bawihte i mang ang ka thlir ngam lo che. David Lalmuanpuia thih dan kha a rap thlak a, a vawtute leh a mantute khan a han sawi pawh hian rilru a nain sawi chhuah thiam pawh hi a har a. A thu hi a thu hi tihian kan sawi anga engpawh ni se ka thiamna pawhin a tlin lova a play in kan play anga a hnuah sawi theihna te kan neih chuan kan sawi leh dawn nia. A thunawnah hian. Ka nu, min chhan rawh tiin a au va. An vuak laia thi tep khawpa ek cheh khawpin an vuak lai khan ka nu min chhan rawh tiin a au va. A nu rilru nat dan tur leh a tuar nat dan tur te ka ngaihtuahin a rapthlak ka ti a. Kei ka fapa chuna Vanlalhruaizela hi Kum 20 21 ah khan min boral san ve a, Aizawl khawpuia damdawiin a kalpui turin kan kal a, kalkawngah kan kal laiin a pa ka va chau tawh tak em a ti a, a thlaphang au aw leh a tuar zawh lo tawh tur zia te rilru na takin a mitin min en a. A pa ka va chau tawh tak em tiin min au a ni chu. Chutiang deuh chiah chuan David Lalmuanpuia hian a nu hnenah Ka nu min chhan rawh tiin a au a. A nu rilru nat tan tuzia hi ka ngaihtuahin na ka ti a ni, pawi ka ti a ni. Aw, Pu Hminghlua hianin a thinlung zawng zawngin maw a thinlunga thil awm kha a tak takin a rawn sawi chhuak a, chuan kan sawi fo thin a, eng nge Pu Hminga hi hetah mi hausa emaw ah nei over lutuk kan tih ang chi khati ang kha a ni bik miah lo a, maw ei chawp zawng ve tak tak a ni ti dinhlawh fa ve mai a ni a, amaherawh chu khatiang ang dinhmun a ding ve mai a ni a. A mawi lo lam ni lo se, chutiang ang dinhmun a ding ve mai khanin David-a tan khaw nge tiin tian zah pawh dawn lovin a rawn tawng chhuak a ni. A ropui hle mai a hei hi mi tam tak a vel tap a ni chutah pawh khan nuk a ulh rum rum thei a ni a chhan chu ah David atan maw mi tam tak chuanin an sawi thin a eee kei chu ka ring lo an chung an chhungkaw hun lo kal tawh te an background te an han sawi hianin kei chu ka ring tlat a ni David a te hi ka chan lo re re tih an awm a ni amaherawh chu Pathian an lamah tang tih loh theih a ni lo a. David-a hla, a hriat rengna hla te rawn chhuak a, mi tam takin an ṭahpui a, mi tam takin an khawngaih thar a, an leinat thar a ni. Chu chu eng nge chhan kan tih chuan David-a te, David-a nu te an tawngkam thiam vang emaw, ah khatiang ah hnehna chan tum hrim hrim avanga han buai phili tak maw, ah vir buai sek a tute emaw va hneh tumna kha nei lo a ni. David-a nu in a rawn sawi ah khanin kan tawngtai tawp ang a, keini chuan kan khing let dawn lo a ni. Pathian kan au vang a, Pathianin min chin min chin fel sak mai ang a tih kha ropui ka ti a, khami rah kha a rawn lang chhuak zel a ni. Mite thinlungah hna thawk a, chu chuan mi tam tak rilru a hneh chho zel bawk a ni. Engpawh ni se, he thil thleng rapthlak tak mai hi a hmawr bawk fel te pawh a chakawm tawh a ni tih kha mi tam takin a an titipui ber a ni tawh a. Chuan tun tuma kan ngawithlak Pu Hminghlua a ropui hle a ni. Hetiang bak baka Ah, mihringin a mihring puite tana thil tha a tih theihah hianin hetiang bak hi a awm chung lo a ni tih hi a lang reng a ni. Tuna mipui lo kal leh dawr nghaktute Sahiako mipuite kan fanu kan fapa hetiang hian mi vuak tuar ta sela a thih dawn darkarah te hian ka nu Ka u min tanpui rawh tih dau ta sela, engtin nge kan ngai ang? Engtin nge kan ngaihtuah ang? Na kan ti ang a, kan nunna te pek hial khawpin kan chang mai thei a ni. David Lalhmiam, David Lalmuanpuia nu erawh chuan chu pawh chu ti thei lovin inchhungah kawngka hawng rupin a va bawk ruk a, chhan a va tum a. Chumi lai chuan amah te pawh kum puan te hianin an lo an lo vu deuh thaw a ni awm e. Chutiang chuan thil kal dan a ni. Keini pawh a lawm e. Kan nau kan fapa ten Saiha khawpui chhungah hian ruihhlo tih te pawh an lo awm ang. Hetiangah ti hian NGOs emaw tute emaw Dawpin lo vaw ta sela, thih hial khawpin lo awm ta sela engtin nge kan ngaihtuah? A sawi dan pawh ka thiam lo. A sawi tawk dan te pawh ka thiam lo. Na tawkin sawi ta ila kei pawh hi khing let tawh ta ila ti pawh hi ka ngaihtuah. Amaherawh chu chu pawh chu min nawr zo lo a nih hi. Vawiinah hian David Lalmuanpuia thih danah hian Ani chu a thi a thi tawh a, Zoram mipuite a tu pawh a lian a te kan rilru min siam tha se, NGOs a lian a te pawh ni se kan rilru min siam tha se, a tu amah hi midangte hnenah kutthlak khawp leh thihna khawp hial a vuak tuar thei khawpin vuak khawpin felna kan nei lo, dikna kan nei lo. A sawi dik khawp mai, hei a bikin ka sawi ngun tawh a, tun VDP te emaw Hetah JSC or yma te pawh ni ang, tah khan Home Minister in a thu rawn chhuah khanin khawtlang hruai turu tak pawh ni ila dan huang chhungah kan che tur a ni. Dan pela kan che nih chuan eng mi pawh eng NGO a hruaitu pawh ni ila kan thiam lo a ni tih khan Pu Home Minister kha rawn tawng chhuak tawh kha a ni a, kha kha a pawimawh chek chek viau a ni. Entirnan hei thingtlang hmun thenkhatah phei chuanin VDP, yma kan tih te Tam tak chuan an hlauh tlawt a ni. Chu chu chiang reng mai a ni a, kha kha khanin khawnge VDP kan ni alawm, ah kum puan duty kan ni alawm, yma yma hruaitu te kan ni alawm khawnge thu awih loh na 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 te chu tia ah lo chhir hrep hrep ringawt te kha dan pela kan lo tih vaih chuanin kan tan a pawi thei a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, kan fimkhur a pawimawh a, kan Mizo puite lakah hian a theih chin chinah chuan ah zawl kan dawh thiam te hmangaihna nun A tam thei ang ber hman hman chhuah kan tum te pawh hi a inhmeh zawk a ni tih te pawh kan hriat a pawimawh. Eng emaw ah entina han in lek kawl hun emaw ah thu awih loh natna na entina dan bawhchhia ang chi ruihhlo lo tawlh ruang chi te khang kha chu ngei ngeiin action pawn la tur a ni. Amaherawh chutah khan action lak loh tur ni lovin dan huang chhungah chet hram hram kan tum a. Kan chet kha pawimawh a ni, keimahni tan a him a ni tih kha kan hriat a pawimawh. Kan ngaithla zel ang. Dan hnuai atang pawhin dam dan thiam te an sawi a. Chuvangin mipuite, Mizoram mipuite kan inngen duhin kan insawm duh a ni. Vawiina thu tlemte tlemte thiam lo tak leh fel lo taka ka sawi hi a tha zawngin a rilru na a ni. Mizoram tan, Mizo mipui tan, Saiha khaw mipui tan a tha zawngin hawng se tih hi ka duh a. Chu chu nangni pawh in duh ve theuh ka ring. Khawngaih takin kan Mizoram mipuite thil tha zawngah midang thil tha kan chungah an ti ang bawkin keini pawh hian mite chungah thil tha hi ti ve ila. Mizoram khawpui hmun dangah thil tha an ti angin Saiha Siaha khawpui pawh hian midangte tan thil kan ti thei ve a ni, thil tha kan ti thei ve a ni. Tih hi kan rilru awm se, a tha zawngin thil tihah hian midang tan ni mai lovin mahni luang chhuak ila, mahni hian ti ve thei theuh ila tih hi a sawm duh bawk chu a ni e. Engpawh ni se, thu tam han sawi dawn chuanin kan sawi thiam lo va, chuvangin David Lalmuanpuia hla an phuah hi engpawh ni se ngaihthlakna lo nei ve ila tha awm e. Ka lawm e. Aw a hla play lai tak chu rawn dah lang lo a engpawh ni se Pu Hminghlua a ti ropui khawp mai a Saiha mipuite an fel zia te hmangaihna an ngah zia te David-a an khawngaih a an lei net a ni tih a takin a rawn ti chhuak a a rawn pen chhuak a hei hi a ropui vawng vawng a Saiha mipui zawng zawng te Pathian in malsawm na in vur zel cheu rawh se tih kha ka rawn sawi leh bawk a ni a Pu Hminghlua ti ropui khawp mai a David-a hmangaihtu tak tak a ni tih kha a lang chiang a ni. Engpawh ni se Pu Hminghlua ang hianin ah tuman an tih luihna pawh ni lo, ama rilru a thawk maw? David atan theih tawpin kan pen chhuak ve ang e, ka theih ang ka theih lai ang angah chuanin ke kan pen ang e tih khan a rawn au chhuak tawp mai a ni a, a tap zawih zawih bawk a ni. Heti ang hian David atan ke kan pen chhuak vek thei a ni. An dikna chanvo te a lo par vul theih nan, a lo dinchhuah theih nan tih theih kan nei ve a ni tih hi kan inhriat thar a. A theih tawp a kan ṭan ho zel a pawimawh a ni. Engpawh ni se Pu Hminghlu a ti ropui khawp mai, an ti ṭha i ti ve em? Enge i hmuh dan tih laiah kha comment lamah khanin i lo sawi i lo sawi lang ve leh dawn nia.